LV Entertainment clear tu te chibai vakula tuna chon The Last Warrior sangni som pasari mi chu karon soidona subscriber zong te in zawai chunga kan lom hle mai la subscribe lo te khan lo subscribe veula in ta pathian ramati chon videos munam tak ron la da zel kan tumania movie tran na chuan ram noya magic omna mun lampana mi babakhat sakor chunga chuang lai hi lo langin aming chu alio sa ni chuti lai chuan lalnu chu alo lang thuta magic omna mun zo chuan alio sa chuan alo shil du mai si lo lalnu chu thin urin adoi mangin alio sa chu lunga chantir nga la alio sa thian pa po lo om vein lalnu lakatanga a him theinan tuya zuang thlanga la lalnu chona ma do dal tu piang te chu lunga lo chantir thina ne anua chang tu pa ber ivan chu lo langin magician ne ya ate te tang chung te tel lo sei lian nin tharau sual te doi mangin ati hlum the ne chuba ga tharau sual na tho sang te a ching fel thin boka zan kha chu ina ho konga Peter pakhat ne nin tokin chu Peter chon khovel danga wat tur thu lo shil loka ivan chon nga vak ngai loina ho san zuya a ina chuan mania chengin ain en kol tu mai che pakhat nei boka mai che pakhat chuan a pasalin an ina tharau sual na tho oma wanga abum fo to thu le chung tharau sual na tho om te not bo turin ivan chu ruaya ivan chona doi thu che sang cham kualin mai che boina chin fel nu chuan lo thanem taka pe a anu loga tharau sual no sak to nu mel hriat doctor chuan ron bia in athil ti theina hriat thu le a doi mang chuan an dam doi ina no pang pakhat hun rei tak chung ni kho hre lo om to chu dam doi tha tak mang po an ti har thei to lo thu shilin a har chole theina nin thoina buat sai mai turin ivan chu ngen ngala ivan an no pang chu wa muwa rewak lo en nuwa ati har theirin lo thu shilin akal san ngal no pang ni kho hre lo ta na engma ti theinei lo wangin aril ro sheom hle a ano pan lai fasha omna muna omlai chu hre chuakin atet lai chuan ruma kal khumin lo shrem thina ma se hriau muin an kal khum na kong khar chu a hong theitlat mai le chu wang chuan tun thleng hian a hriau chu vanei na ngain alakol thareng ane dora thut lain a hma loka mai che pakhatin thoina ti saknu pasal chu alo kalta ivana nan thil ti tum chu hre thiam thei nga len tlan che thuta atlan chen na lama tol pashi ta tol thain ram noi thing korong chunga tanga ron tol chuak lol mai a mu thei chin chu ram noi vek nin shil hai taka omlai chuan movie tran tira alio sa thian pa lalnu lakatanga in humna na tui zuang thla kha ron lang thutin khovel danga om to thule anu le pa ten thukrutura anti thu shila ivana chona thil soiba ka chu hmuna chuan doite oma wang chuan thil om zia hre thiam lo hle a alio sa thian pa putar pa chuan zungbun pein chu mun chu chanhim turin na nge na ivanan thil tama zo ma chuan putar pa hnung lama thalmuron bur chat mai ti chuan darvekin a bo nga la ivan chu sipai tan an lal hne nan hruaita an lal pan a zungbun hmu chuan engma soilo na kut chu phel saka a una pa ni thule a hmu le wanga lom zia soi nga la ivan chu mi te mel hre tirin atir lama aliosa lunga chantir tu lal nu sual takha varvarai nin tunan lalpa nu pui he ne te chon lal nu chona pindan turvel fan kol puin ivan chu tan ina khung tamak mai tan ina chon ivanan mi papakhat kaschian en chon in tongin atak sabung sang te chu vur chung an lo da khala kaschi chon tunge ni le khoi tanga local nge ni thu shilin ivan chon he khovela kalchan chu azot nga la kaschi chon aliosa fa pani wanga helai muna ron kalan ni thuina lo changa ne chuti lai tak chuan doi thiam Peter pakhat baba ya gai anti me chu sipai ho chuan manin tani na chuan an ron khung ve nga la ivan chuan a khovel pa nga ya let le theidana lo zot ngal ngun nam thil ti theina ne ma mo thu le aliosa fa pa chawin na zon mu thei thu shila chu ngun nam thil ti theina nei chu ama ngai pona von to thu le avon to nu tanga thi thei to lowin sipai tan an ron bea tan in an khung zui thu shila ne zanan mutui lai chuan doi thiam Peter chuan utokron doi chuakin nula mel thatak mai vasia achang ta dai mai tanin veng tu chu ni kho shelo na siama vasi chuan vur manga an phuar be kasia chu chan chuakin chuangal mai an tuma ma se chang ta pa ivanan lo kaudingin
chan chua bai se nan hriat lo thil tam taka hriat thua soi nga la anua Kastia chuan Ivan chu atangkai verin awangin an chan chuak veta nunglama Ivan na phone le zungbun te lak rualin darlian tak meron ringal chumi rual chuan tanin vengtu te an lo thleng nga la vasin vengtu te lo be led lai chuan Ivan ate chu an lo tlan chhia varvarain tan in mi zong zong an tlan chok ti hriat chuan konglaka sipai tam takin an lo dangta ma se doi thiam Peter in arin tlan thei nei bika chumi mang chona to pan tlan se thei hra mane atu ka chon lal nu varvarain Ivan atlan chua chungchang lal pa chu hrila an lal chuan a una pa chu tan ina khung tel ve ni ti hre hek lo le chu wang chuan a una pa Ivanan vuran phuar be pa kha a chuang e ring ta a Ivana Vasile Kastia te chu doi thiam nu arin tlan thei chuan ram hnoi chu thlengin anu rei vaklawa Ivana chuan an doi thiam nu arin tlan thei chu atikang pala Ivana chunga chuan a thinrim hle mai ma se Kastian Ivana chu an lama mo tur thu hril hnuwa hre tak chungin ngai dam vele thei mai a dilan thlen hnu chuan dilveng tu hne na tang thu poimon hriat theinan Vasi chuan dilveng tu chu thlema tumta ma se utok mel che takani ti hriat hnuwa ngai theingang loina let le a chumi hnu chuan doi thiam nu chu meche mel tha taka in siam dang lamin dilveng tu chuan mel tha ti em em a puyain huam thuin alo chang ngal lalnu varvarai po chu an kal liam hnu alo thleng ve nga len utok chuan a pui ni ti hriat vele an lalpa chu hriat tir vata chu ti lai chuan Ivan ate po puk chung an lo lu ta chulai hmuna mihring lian tak hnu chuan thombeng cheng siam lawin an kal zela chu ti lai tak chuan Ivana phone chu lo rita mihring lian tak chu ron harta hlol mai Ivana chu bei nga la Vasi chuan utok chuan mani tranpui turen lo ko vata ma se utok chuan a tranpui thei mai bik si lo Ivana chuan mihring lian tak chu meichia ni ti hriat hnuwa lamoi tak sain aril ru lak pen saka ti chuan an tlan chhuat thei pha ta ne an kal zel hnu chuan dil chu thlengin Kastia chuan olsam taka dilan kan theinan utok ne na sanga kol tak tak te chu lo hruai peng turin tia chung sanga kol tak tak te chu utok chuan a lo hlau ve na samai si atlan chiat san ta deya Kastia le Vasi te po chu anin sual pha nge nge ni Vasi chuan thinrim taka kalsan hnuin Ivana hne na Kastia chuan a chanchin a hrila an lalpain Vasi ngai zona wangin lalnu chuan Vasi chu thika phubalak nan achung te chu utoka chan tir veka lo ni chumi hnu chuan doi thiam noi na doi mangin mihring pa nga ya lo chan tir le veka Ivana na hriat hnu chuan Vasi chu akhongai tran ta hle mai Ivana chuan Vasi ti lung oinan sajupui man saka ma se Vasi sajupui chu lo ngai na vak lo nai takai en chen hnu chuan hre thiamin sajupui chu pai vata thok le khata sajupui chu lalnu varvarai ya lo in thlakin a thui hruai te ne chuan an lo hual veka lalnu lakatanga in thiar filim nan tui khuwa chuan an zuang thlanghal vek mai utok po chu lo thleng ve vatin konga dang ping ngal boka tui khuwa chunga chuan an zinga doi thiam Peter chu hmuwa utok chu thinrim hle mai a chan chu lo tan pui chan ber meche mel thatak mai kha doi thiam Peter a chan dai wangane anomna lalnu varvari ron thlen ve rual chuan mundang an tol chuak ve nga la Ivana chuan a khove langa ya kirle huna nga hlel thu Vasi na hriat chuan alom te chiam lo achan chu Ivana he along e zon ruk reng to wangane atuk zing an har chuan lalnu varvarai chu a thri hruai te nen chuan an lo om ve renga Vasi chuan a lo bei ngal anin beina lama mun sang taka tanga tlathain utokain ti changa abi bo man ram chuti la chuan lalnu chuan Ivana chu lo manin nasa takanin beihnu chuan kal zelin ngun nam tam tak omna chuan thlengta lalnu chuan a doi mangin Ivana chu a bei le a ma se Ivana chuan ngun nam thil ti thei chu phoi manin lalnu chu olsam takin a hne thei ta chumi hnu chuan ngun nam chu Kastia pe a Kastia chuan lo bum rengin an lalpa ta na thok lo ne reng mai chu ngun nam thil ti thei tak mai chu an lalpa hne na pe ka lo tum renga chu vele an lalpa po an zinga chuan lo kalin Ivana chu asipai te man tir ngal an lalpa chuan thi thei lo na du wang chuan ngun nam thil ti thei la turin Ivana chu alo mang tangka reng ti na ni anu re vak lawa Kastia po chu an lalpa chuan alo bum ve renga ala ka tanga ngun nam thil ti thei lak sak nu chuan ti hlum tumina be ngal chu vele Vasi ron langin Vasi chuan Kastia chu aron tan pui vata ngun nam chu hla taka pe ngal Ivana ngun nam chu char vatin a khovel pa nga chuan a let le a
mà se va si boy lai taka akal san ringo ta wang khan ain thiam lo hle mai chu wang chon tol pashi ta watol non le a veng tu te chon lo man ngal an lalpain thil ti thaina lo nei don mek line ivana chu lo thlenga an lalpa chu kapa an lalpan ivana be tum lai tak chuan dragon pakhat lo thlengin aron tran puya chu ti lai ivana chuan va si chu alo chua zalen ve ngal bokane va si chon ivana hne na ngun na ma lunglu man ti chiat thei chuan an lalpa chu thi tur thu shila chu velan lalpa na ngun na ma ken lo lai chu sak tumin ivana chuan ava beya va si le lalnu varvari po chu an lo in sual ve na samai ivana chuan lalnu le lalpa ten apa lunglu chu an nei sak ti hre chuaka chu ten in sual boy lai tak chuan kaschian ngun nam thil ti thayami lunglu chu charin rang takina ti chengha la lunglu chiat rual chuan an lalpa le kaschia te chu an kangral ta lalnu varvari chu tlan chengha la tunlai khovela kalngalin ivana in lo en ko saktu fanu lo ni reng mai ti chuan an lalpa thi vele lungan chantir to te chu mishing pa nga ya ron chang le vekin an zinga chuan ivana pa potel vea ivana chon chu khovela apa hne na cheng ve turin aril ru siam ngal atopa ivana chu an khovela kirin damdoi ina no pang ni khoshelo om ati har thei tak lo kha magic tuiril in tirin pangai takin har chuatir le thaya ti chuan the last warrior chu atop ta ne hun man nom le